Hei vawiinah hian Solomon's Temple ah kan kal ve a, hei helai chawlh hmunah khan a pui khawp mai a hei. Tah hian kan kalpui te ho an awm ve a, chuan hei a hemi an sak dana hi Jerusalem thar ah design an sak ni awm tak a ni a, chumi design deuh an sak chu a ni a hei. Ah a inhawi tawn dana hi lehlam lehlam in ti hian a awm dan hi a in ang vek a chuan khitah a chungah khian eh Lallukhum crown kha tikhian a in dah thliat thliat bawk a chuan heng umm a kil tinah hian eh arsi pasarih a awm vek bawk a ni pui khup mai a hei helaiah hianin ah umm tihian umm tah hian ka kalpui te an chhuk thla thiat thiat a. A van ropui vele hei. Nalh khawp mai a. Mawi khawp mai kalpui te pawh nuam an ti a ah kei pawh nuam ka ti hle a hei umm e khai helai Aizawl a awm atan chuan a lo ropui hle a ni tih kha kan sawi duh a a satu te pawh an tang awm na rawh e tiraw u tichuan tunah hian hei ka kalpui te nen ah hmaah kan han ding thap mai a. Sawtah sawn hei he lamah te nula ho in thlan la a tichuan hei hetah in ka pu hian in en duh chuan hetah lo kal rawh u a ti a chuan hei tiang hi a ni a lo ropui khawp mai a ka rin ai daihin ka hmu pui a ni chuan heng lai velah hian hei a kawt kai vel te pawh hi an en ula helaiah hianin hei thingkung an han dah dana te hi mawi khawp mai chuan khi khi lai khian ah kan kalpui nula ho an awm bawk a khi an hlim khawp mai chuan hei he lamah hian kalpui te ho an awm bawk a chuanin hei seilung var hlang vek a sak a ni granite seilung var hlang vek a sak a ni a chuan. Temple lungphun phun ni hi pumli hi sawmpua paruk pillar pali a nei a pillar tin Davida arsi pasarih e ha A dik chiah. Nia tlema thawm dim ve deuh kha zahawm tak a awm kha a nih chu ah saw lamah chuan ah kawtthler lai hianin corridor phei te pawh hi lo zau khawp mai a chuanin tunah hian a chhunga luh hi an la phal chiah lo nge ni hei a var kur mai a a hmun pawh hi rem khawp mai. Kalpui te ah hetianga biakin lian tha leh pui hi hmun dangah pawh awm vak lo mai thei a, hei hi Mizoram ah Aizawl chawlhhmun venga awm a ni a, ah Seventh Day Adventist thalai hun thar a mite chuan tunah hian kan zut hlawh a. Kan hlim khawp mai a, tunah hian hei Thapuia te, Sawmtea te, Fela te ka kalpui a, hei he lamah Pu Paua te lo lang bawk a, chuan sawtah sawn Utea te, chuan hei he lamah Rindika, chuan Jacob-a leh hming kan theihnghilh a, Mawia Milar a rawn kal, hei ti hianin ka kalpui te pawn nuam an ti khawp mai a. Aw tunah hian kan sawi tak ang khan Solomon's Temple kan fang mek a ni. Hetah hian Doctor LB Sailo the servant of God tah hian a thlan a lo awm a, tah hian Doctor LB Sailo Lalbiakmawi Sailo kha a thlan a lo awm a ni. Tichuan he lamah hian hei en teh u. An pangpar khawi dan te hi nalh a nia, mawi teh a ni aw, a va han mawi em tiraw u, mawi a ni mawi a ni. A sawtah chuan ka kalpui dang te an awm a, chuanin khi khi lai khian bung lian deuh mai a awm a, khi bung pawh khi kak ve nasa khawp mai a, hmanlai hunah chuan an ti hrang duh maithei a ni. Hei helai hete hian hei an pangpar tih dan hi mawi khawp mai a hei pot te angin an siam a ti hianin pot hi lian a nia aw te miah lo a nia chuan khi khi lai hian sawmtea eng lovah a kal dawn a bathroom lamah chuan tunah hian a chungah kan chho chhin dawn a ni. Hei mawi khup mai a van mawi tir tir em tiangah hian pangpar an dah khup mai a he lamin kan kalpui te hawn hmel kan ti lang chiang e aw kalpui te hi aw hei helai hian hei pangpar lawm huk mai bawk a chuanin Hi saw lamah kan kal leh dawn a ni. Ah, a chhung, a chung te han lawnin han chho thei lo mah ila, kan fan theih chin chin kan rawn ti lang ang a, ah, a rawn ti zel dawn a ni. Hei, Solomon's Temple ah tunah hian kan kal mek ka tih kha. Ah, hei heng lai an pangpar khawi nalh tak tak te an ti lang lo va. Tunah hian a chhunga lun awi lo mawn le? An phal em le? Aw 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 A nih a nih hi a chhunga lun awi lo a tunah hian chhunga lun phal lo vang kan lut thei dawn lo va hei tihianin chhungah hian thutthleng a tam khawp mai a mi E khai a, mi sang hnih vel chu an thu thei ang a, sang thum an leng maw e khai a va lian triah triah vel e, hei ti hianin han en ila khu a tle ni miah lovin kungku thutthleng vek a ni a, chuan mi sang thum an leng a nih chu, chuan he lamah kan kal leng a. A va eng ve eng mah mah anih hi aw he lamah hian kan kal leng a tichuan sawtah kan chhuahna ngaiah bawk khan kan chhuak leh dawn tihna a ni umm a chung vel pawh kal kan chak viau na marawh chu kan kal thei lo va min lo ngaidam ula hei helai te pawhin bung lian deuh mai lo awm leh bawk a tichuan hei heng lai hian ha ram ngaw a ni ringawt mai a awmna hmun hi chu ah ngaw dur tak mai a ni a tichuan helai a bul lawkah hian Solomon's Temple an lo sa ta a ni tichuan hei hi Aizawl Mizoram chawlhhmun veng a awm a ni a tichuan khi hi tikhian khi an. Biakin sak dan hi a ropui khawp mai a, heng pillar hi hei heng te heng te hmun li ah ve ve a awm a, tichuan heng pillar khi mi eh englo khi lal lukhum khi eh khi mi a zum te te pali khinglai zum te te pali khian a hual leh thap bawk a, chuan hei helai ah hian hei khi tikhian. Arsi khi ti chiah khian lehlamah a awm a, chu chu Davida arsi pasarih tih a ni. Chuan hei a ropui khawp mai a, a chungah te han chuang thei lo mah ila a kan en duh tawk chu kan hmu tho tur a ngai ila tha awm e. Tichuan saw a compound vel pawh mawi khawp mai a, compound vel pawh saw Mawi tak mai a ni. Aaa tiang hi ram dang emaw tih mai te pawh a awl a, thla han lak a nalh tak tak an lan chuan ram dang emaw te pawh kan ti mai thin a, mahse helai hi kan ram Aizawl chhung ngei a awm kha a ni a tlat mai a ni. Chuvangin hei heng lai huan vel te hi a van mawi em tiro. Mawi in ti ve em? A mawi a nia. Mawi hle a ni. Tichuan a hahdam thlak bawk a, tin engkimah a changtlung em em a ni tih kha kan sawi duh a. Chuanin saw lamah sawnin umm saw pangpar pot te te an tar saw han en ve leh ila thain ka ring a. Hei heng pangpar pawt te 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 hi an dah dan hi a changkang em em ringawt mai a ni tih kha kan sawi duh a hei tihian kan la kual ang a tihian kan han en kual ang a han en kual zel ula umm tihian a mawi a ni aw tih hi tah khian a chungah te pawh tikhian a awm a mawi a ni chuan hei. A hual chhuak hian ti hianin far kung a ding vek bawk a chuanin hei he lamah te palm tree mawi em em maiin a ding bawk a ni tichuan hei hnim hring tup mai a heng lai hian duh tawkin a tal vel thei a tin khi khi lai khian flag lian tak mai a awm bawk a umm a hmuhnawm a ni hmuhnawm tak a ni khi khi laia pillar chunga arsi pasarih intar khi Davida arsi pasarih te tih a ni a tin khi khi lai khian lal lukhum an dah bawk a chutiang chu a ni a tunah hian keini pawh kan awm mek a helaiah hianin ah. Huan leh lamah sawn kan lut leh ang a, tichuan kan la en leh zel dawn nia. Aw he lamah hianin lut leh chin ila thain ka ring a, hei pudding a te nen kan kal a, a nuam kan ti khawp mai a. Umm hei an plant siam dan vel te hi ah hei heng lai pangpar an chin dan dil del te hi mawi deuh mai a nia a kual. A ti hian kual chhuakin aw hian pangpar an ching a chuanin umm chuan hei he lamah te hian hei hmun mawi deuh deuh a awm a ni umm a fan a va han man hla em ti hian aw tunah hian ah. Tunah hian kan haw chho leh tawh dawn a ni. Umm e va mawi em. Hmun mawi tak kan chhuahsan leh tawh dawn a nih hi. Hei helaiin a gate pui a ni a a gate pui chu vawiinah hian min hawn sak lo va vawiin hi ah saturday ah chawlhni a ni a chuan.